Awle, ngaithlatute in vaiin chibai leh vek u le. Hmanlai hian Lalram ropui tak mai hi a awm a, chu Lalrama an lal leh Lalnu chu kum tam tak an inneih tawh hnuah pawh fa an la neih loh avang chuan fa neih ve chakin Pathian hnenah chuan fa an dil reng thin a ni. Kum tam tak an dil hnuah pawh fa pek an la nih loh avang chuan an beidawng lek lek hman tawh a. Mahse, Pathian chuan a hun takah an tawngtaina chu lo tih hlawhtlin sakin kum tam tak an inneih tawh hnuah chuan fanu hmeltha leh duhawm em em mai an lo nei ve ta hlauh mai a ni. Lal fanu a lo pian chhuah chuan Lal leh a nupui mai bakah chuan chu Lalrama mipui zawng zawng te chuan an lo lawm em em a. An Lal leh Lalnuin fa an awh ve tawh zia te an lo hriatpui ve vek avang chuan chutia fa an han nei ve ta chu thinlung takin an lawmpui vek a ni. Lalte nupa chuan an fanu hming atan chuan Lal fanu Desiree-i tiin a hming an phuah a. Lal fanu Desiree chu lo chhang lian zelin tleirawl hmeltha leh duhawm tak mai a lo ni ta a. A hmelthat mai bakah chuan a ngil neiin a fing em em mai bawk a, a nu leh pa leh an Lalram chu a hmangaih tak zet bawk a ni. Lal fanu Desiree chu a fairy godmother, Fairy Parpuli chuan a enkawl a, thil tam tak te a hnen atang chuan a zir thin a ni. A nu leh pa leh a fairy godmother, Fairy Parpuli ten duat leh hmangaih taka an enkawlna hnuaiah chuan Lal fanu Desiree chu tunah chuan nula puitling a lo ni ve ta a. An Lalrama mipuite chu a hmangaih em em vek a, an tan chuan a thain a ngil nei a, a thil phal em em mai bawk a ni. An fanu nei chhun an duat leh an hmangaih em em Desiree chu tunah chuan pasal nei rual a lo ni ve ta ni tih an hriat chuan Lal leh Lalnu chu chumi chungchang chu sawi dunin an titi dun ta a. Lal fanu Desiree chu an neih chhun liau liau a nih vang leh an hmangaih em avang chuan pasal amah hmangaih em em tu a nei lovang tih an hlau va. Lalnu chuan a pasal hnenah chuan kan fanu tan hian pasal innghahna tlak leh amah duat leh hmangaih taka enkawl theitu tur kan zawn ngei a ngai a ni tiin a han sawi hmasa a. Lalpawh chuan, Ni e, chu chu dik alawm. Chuan kan fanu pasal tur atan chuan mi tui emaw lo hual ruk ka lo nei nghe nghe tawh sin. Amah chu Senchur Lalfapa niin a fingin a huaisen a. Mi ngilnei leh mi hmangaihna ngah tak mai a nih bawk avangin kan fanu tan chuan a nih tluka pasal tha chu an awm thei chuangin ka ring lo a ni. Senchur Lalramah chuan kan fanu Desiree thlalak hi thawn ila, Lal fapa Amora chuan kan fanu hi a lo hmel duh ve tho a nih chuan Lal nen kan inberem tawh mai dawn a ni tiin a lo sawi chhunzawm ve leh nghal a. Tichuan, Lal zui ang chuan hma an la zui ta nghal a. Senchur Lalramah chuan Lal fanu Desiree thlalak chu an thawn ta a. Lal fapa Amoran Lal fanu Desiree thlalak a lo hmuh chuan a hmel duh zawng tak mai a lo ni ve hlauh va. Lal fanu Desiree nu leh pa hnenah chuan an ni pawh chuan lehkha a lo thun let ve leh nghalin an fapa Amora leh Lal fanu Desiree te chu inhmuh tir an rem tih thu an rawn sawi ta a. Lehkha thun rual chuan Lal fapa Amora thlalak pawh chu Lal fanu Desiree i lo hmuh lawk ve turin an rawn thawn tel ve bawk a ni. Chu thu chu an lo hriat chuan Lal leh Lalnu chu an lo lawm dun hle mai a. Lalnu chu Lal fanu Desiree pindanah chuan a va kal a. Ka fanu duh tak. Senchur Lal fapa Amora chuan nupui atan a neih che duh chin chuan maw enteh hei a thlalak pawh an lo thawn tel ve bawk a ni tia sawiin Lal fapa Amora thlalak chu Desiree chu a han entir ve ta a. Lal fapa Amora chu Lal fapa huaisen leh ngilnei tak mai, a Lalram mipuite chhanhim nana huaisen taka ding tlat thin mi ni tih. Mite ka atanga a lo hriat ve tawh vang chuan Lal fanu Desiree chuan a chanchin chu a lo ngaihven ru ve hle mai a. Mahse chumi chungchang chu tu hnenah mah a la sawi chhuak ngai lem lo a ni. Lal fapa Amora thlalak a han en hnuah pawh a ngawih deuh vang vang avang chuan Lalnu chuan Lal fanu Desiree hnenah chuan, Ka fanu, i ngaihdan te min han hrilh ve ta che. Lal fapa Amora chu eng nge hmuh dan le? tiin a lo zawt a. Lal fanu Desiree chuan, Ka nu, a hmel a tha a, chuan han en mai pawh hian a ngil nei hmelin hmangaihna ngah tak mai a ni tih a hriat theihin ka hria, tiin a lo chhang a. Lalnu chuan, Aw le, a lawmawm e. Anih chuan, nang pawhin Lal fapa Amora nena inhmuh chu i duh ve tihna ah ka ngai e, a lo ti a. An fanu Desiree tan chuan pasal tur mi tha tak mai an hmuh tak avang chuan an nupa chuan an hlim dun hle a ni. Amaherawh chu thil chu beisei ang chuan a kal tluang pur dawn lem lo niin a lang a. Chutia an inhmuh hun tur te an ruahman vel lai chuan Lalinah chuan hmelhriat loh hmeichhe pakhat hi a lo kal a. Lal leh Lalnu hnenah chuan heti hian a rawn sawi ta a, Lalber, tunah hian in fanu hmakhua ngaia helai hmun hi lo kal ka ni e. In fanu Desiree leh Lal fapa Amora te inhualna neih in lo tum mek niin ka hria a, chuvang chuan he thu hi in hnenah sawi lo thei lo angah ka inngaih avangin ka lo kal ve ta tawp mai a ni. Lal fapa Amora chanchin hi in la hriat loh thil a awm a. Kum 15 a nih lai khan tumkhat chu ramhnuaiah a kal laiin dawithiam sual tak mai tawngin ani chuan anchhia a lo ta a. Kum 25 a lo tlin hunah chuan a muthilh hlanin a thi daih dawn a ni. Chu thu chu a han hriat chuan Chenchur lal chu a lungngai ta em em mai a. Chuvang chuan Fairy hnenah kalin a tanpuina a ngen ta a. Fairy chuan an harsatna chinfel dan tur chu lo ngaihtuah puiin Lal fapa Amora chuan kum 21 a tlin hma ngeia nupui a nei nih chuan a chunga an chhia chu hlih a ni dawn niin a lo hrilh a ni. Chumi vang chu nia Chenchu Lalte nupa in an fapa Amora leh in fanu Desiree te inneih awlsam taka an lo remtih nghal mai ni. Hemi chungchang hi ka hrilh lo cheu anih chuan khua leh tui tha ka ni dawn si lova, chuvang chuan in hma khua ngai takin ka rawn hrilh ta cheu a ni. Thutlukna chu in kutah a awm e, tiin a rawn sawi ta a. Chu thu chu a han hriat ve leh chuan Lal chuan a rilru chu chawp leh chilhin a thlak leh ta nghal daih a. An fanu Desiree leh Lal fapa Amora te inhualna chu tihtawp nghal a nih thu leh engtikah mah an inzawm dawn loh thu chu a sawi ta nghal a ni. A fairy godmother hnen atang chuan Lal fanu Desiree pawhin chu thu chu a lo hre ve ta a. A han hriat rual rual chuan a lo lungngai nghal em em a. A nu leh pa te ang lo tak mai chuan a ni erawh chuan Lal fapa Amora chu a dinhmun tha lo tak mai avang chuan a lo lainat hle mai a. Chuvang chuan Lal fapa Amora chu tanpui ngei a duh ta a ni. Tichuan, Lal fanu Desiree chuan a duh dan te chu a fairy godmother hnenah chuan hrilh vein an pahnih chuan ruahmanna an siam dun ta a. A nu leh pa te hriat loh hlan chuan Lal fapa Amora te hnenah chuan lehkha a thawn ruin chutah chuan an lalramah chuan kal an tum thu chu an ziak a ni. Amaherawh chu hmeichhe pakhat an hnenah an hmakhua ngaiawm taka thu rawn thlentu chu mi tha a lo ni hauh lo mai a. Amah chu dawithiam sual tak mai hi lo niin Lal fapa Amora leh Lal fanu Desiree te an inneih theih lohna tur atan chuan ruahmanna a lo siam ru reng zawk hi a lo ni a. Chutianga a tih chhan chu a fanu leh Lal fapa Amora te chu innei se a duh vang a ni. Lal fanu Desiree leh a fairy godmother te Lal fapa Amora te hmu tura Senchur Lalram lam pana an kalni tur chu a lo thleng ta a. An lo ruahman lawk ang chuan Tawlailir ah chuangin an lalram atang chuan a rukin an chhuak ta a. An hmaah chuan anmahni lo chang rengtu mi tha lo tak mai an lo awm reng a ni tih chu an hre reng reng lo a ni. Lalfanu Desiree ten an paltlang tur ramhnuai hmun pakhatah chuan dawithiam sual tak mai leh a fanu chu an lo awm sa diam tawh a. A fanu chuan dawithiam hnenah chuan, Ka nu, eng thil nge kan tih dawn a? tiin a han zawt a. Dawithiam chuan a fanu hnenah chuan a ruahmanna zawng zawng te chu a hrilh ve ta a. An awm mekna hmun ramhnuai chu ramhnuai an chhe dawng niin chulai hmunah chuan ni eng a lut tlang ngai reng reng lo va. Ni eng chu chu ramhnuaiah chuan a lut a nih vaih erawh chuan chulai hmuna awm mihring tu pawh mai chu chawp leh chilhin vaivutah an chang nghal dawn a ni. Dawithiam nuin a thil tum ber pawh chu chulai hmuna Lalfanu Desiree-i a lo thlen ve leh chuan Lalfanu Desiree chu vaivuta chantir chu a ni a. Mahse, a fanu chuan engtin nge Lalfanu Desiree chu vaivuta a chantir dawn tih chu a hrethiam lo hle mai a. A nu hnenah chuan helai hmun hi niin a rawn chhun tlang ve ngai si lo va. Chuvang chuan, ni chu helai hmunah hian lo la thlaiin Lalfanu Desiree chu i chhuntir dawn em ni? tiin a ngaihna hre lo takin a lo zawt a. Dawithiam chuan a fanu hnenah chuan, I mawl em mai, engtin nge ka fanu te i lo nih ve theih zawk le? Lo nghak la, a hun a lo thlen hunah i la hre mai dawn alawm, tiin a lo chhang a. Chumi hnu hmaiah chuan Lalfanu Desiree leh a fairy godmother te chu chulai hmun chu an rawn thleng ve ta a. Chu veleh chuan Lalfanu Desiree chu ni chuan a rawn chhun theihna turin dawithiam chuan an dinna zawn chung vela thingkung te chu a magic mei alh hmang chuan a va ti alh ta a. Mei alh chuan chung thingkung te chu kang ralin chumi awng atang chuan ni eng chu a rawn lut ta a. Amaherawh chu Lal fanu Desiree-i taksa zawng zawng te chu rawn chhun fuh thei lovin a kutah chauh chuan a rawn chhun ta a. Lal fanu Desiree chungah chuan thil tha lo tak mai a thleng a ni tih a han hriat veleh chuan Fairy Godmother chuan lo chhanchhuah chu a tum a. Mahse, chulai hmuna an chhia chu a nasat em avang chuan a magic chuan a duh angin hna a thawk thei ta lo va, amaherawh chu tlem tal chuan awmzia chu a lo nei ve tho va. Lal fanu Desiree chu vaivutah chang ta lo chuan sakhi nuah a chang ta zawk a ni. Tichuan, ramhnuaia hmun pakhatah chuan Lal fanu Desiree-i sakhi nu vara chang ta leh a fairy godmother te chu an biru ta a. A chungah chutiang thil tha lo tak mai a lo thleng ta thut mai chuan Lal fanu Desiree chu a ti hrilhaiin a chhung em em a. Mahse, a kiangah chuan a fairy godmother chu lo awm ve rengin ani chuan A rilru chu tihriawm lutuk lo tur leh Lal fapa Amora chhan chhuak tur leh an lalram pawh chu dawithiam nu lak atanga venghim turin amah chu a intih huaisen a, a beih let ngei ngei a ngaihthu te a hrilh a. Chutih lai chuan dawithiam nu leh a fanu chu Lal fanu Desiree leh a fairy godmother lemah chuan lo tang vein Lal fapa Amora te lalramah chuan an lo va kal a. Lal fapa Amora chuan lemchang an ni tih reng reng hre lo chuan Lal fanu Desiree tak tak angah chuan lo ngaiin a vawi khat hmuhna atang chuan a lo hmangaih nghal hle bawk a ni. Amaherawh chu Dawithiam nu fanu chu Lal fanu Desiree hmel ang chiah chu pu mahse a rilru kha tak mai avang chuan Lal fapa Amora chuan a bula awm chu hrehawm a ti nghal em em mai a. Dawithiam nu fanu chuan a mizia chu rei tak a thup thei loh avang chuan a mizia tak tak chu lo lang chhuakin hun rei lo te chauh an awm dun chhung pawh chuan Lal fapa Amora chuan a bula awm chu hrehawm a ti hman tur hle a ni. An tum anga thil a kal loh avang leh a dinhmun chu a that loh tak em avang chuan Lal fanu Desiree chu a nu leh pa te hriat loha kal chhuak ni mah se, a nu leh pa hnenah chuan lehkha thunin a chunga thil thleng te chu va hrilh hriat ve chu a tum a. Amaherawh chu ngawi renga a kal bo daih avang khan a nu leh pa chu an lo mang ang em em mai hi a lo ni a, chuvang chuan amah chu zawng turin lal in atang chuan an lo kal chhuak ve daih mai a. Chu thu chu a han hriat hnuah phei chuan Lal fanu Desiree chu a lungngai leh zual hle mai a, mahse a fairy godmother chuan a rilru chu tihriawm lutuk lo tura hrilhin beidawng mai lo turin a fuih sauh sauh bawk a. Dawithiam sual tak mai te nufa lak atang chuan Lal fapa Amora leh Senchur Lalram leh anmahni Lalram Kartel Lalram pawh chu an chhanchhuah ngei ngei a ngaihthu te a hrilh char char a ni. Chutih lai chuan thu an lo tiam sa vek tawh vang khan Lal fapa Amora chuan Lal fanu Desiree anga lem chang Dawithiam nu fanu chu a mizia vang chuan ngaina lo hle mahse nupui atana neih chu a lo rem ti ve a. Mahse, a mizia tha lo leh ngainat awm lo tak mai avang chuan dam chhunga a kianga awm chu a huphurh lawk hle bawk a ni. A fairy godmother-in thil awm dan zawng zawng te a hrilhfiah hnuah chuan Lal fanu Desiree pawh chu Lal fapa Amora chhan chhuak tur leh anmahni Lalram, Kartel Lalram leh Senchur Lalram pawh chu Dawithiam nu lak atanga a chhan chhuah theihna tur atan chuan a theihtawp chhuah chu a tum ve ta a. A fairy godmother nen chuan ruahmanna an siam dun leh ta a ni. Dawithiam nu fanu leh Lal fapa Amora te inneih ni tur chu a lo hnai tawh hle a. Nikhat chu Dawithiam nu fanu chu ramhnuaiah tulai lirin a lo kal a. Chutah chuan Dawithiam nu fanu chuan a lo hmuh ngei ngei turin Lal fanu Desiree-i sakhi nu var anga awm mek chu a hmaah chuan a lo inlan ta a. Dawithiamnu chuan a lo hmuh chuan a mit a la nghal hle mai a. Tulai lir khaltu hnenah chuan chu sakhi var chu va man tur leh a hnenah lo hruai turin a hrilh a. Tulai lir khaltu chuan sakhi var Lal fanu Desiree chu va manin Dawithiamnu fanu hnenah chuan a rawn hruai ta a ni. Hnai taka a han hmuh takah phei chuan chu sakhi nu var chu mawi a ti em avang chuan Dawithiam nu fanu chuan in lamah hawn a duh thu a sawi ta mauh mai a. Mahse, tulai lir khalhtu chuan Dawithiam nu fanu hnenah chuan sakhi var te chu sakhi naran mai an nih ve loh avang chuan an chungah vanduaina leh harsatna thlentu a ni palh mai ang tih a hlauh thu te sawiin In lama hawn chu thil tha nia a ngaih ve loh thu te a lo sawi a. Mahse, Dawithiam nu fanu chu mahni thu duh leh mahni thu chauh ngai pawimawh thin mi a nih vang chuan a thusawi chu a lo ngai pawimawh lo nasa mai a. Tulai lirkhaltu hnenah chuan, Engtin nge ka thu te i lo hnial kalh ngam zawk? Kei hi mi mawl angah min ngai deuh tihna em ni? He sakhi var hi engti kawng mahin thil hlauhawm a ni miah lo vang. Nangmah hian thil tum i nei zawk a ni. He sakhi var hi helai hmunah hian ka kalsan a nih chuan a ruka lo va let lehin i lo va man ang a, bazarah man to taka hralh i tum a ni, tiin a sawi ta a. A thupek ang chuan a ti lo a nih chuan amah chu a man tur thu leh tanin hrehawm takah a tan tir daih tur thu tein a vo zui bawk a. Chutiang chuan ni vang chuan tulai lir khalhtu pawh chuan engmah a sawi buai zui ngam ta lo va. Tichuan, chu sakhi var chu tulai lir chhungah chuan hlang lut vein lal in lam chu an pan ta a ni. Dawithiam nu fanu chuan Sakhi var Lal fanu Desiree chu ama pindanah chuan a hruai lut ta a. A nu chuan a lo hmu ve ni chuan thil dang eng emaw ah a chantir daih mai ang tih a hlauh avang chuan a nu lakah chuan a la zep ri ni. Zan a lo nih chuan Dawithiam nu fanu chu tui takin a khumah chuan a muhil ta a. Chu veleh chuan Lal fanu Desiree-i sakhi nu var a chang chu a beng bulah chuan va kal hnaiin zawitein ti hian a sawi ta a. I hmel hi a tha chung chuang em em a, chuvang chuan in inneihna tur pawh hmun naranah mai ni lovin ramhnuai hmun mawi takah ngei in hmang tur a ni. In inneihna tur chu ramhnuaiah ni ngei ngei rawh se tiin a hrilh ru ta sar sar a. A tuk zing a lo ni a, a lo harh veleh chuan dawithiam Melisi fanu chu a mumanga a thil hmuh chuan a rilru a luah hneh em avang chuan a nu hnenah kalin ramhnuaiah an inneihna chu buatsaih ni tura a duh thu chu a sawi ta mauh mai a ni. A fanu thil phut chuan Melisi chu a ti lungawi lovin a rilru chu a buai hle mai a. A fanu hnenah chuan ramhnuaia inneih buatsaih chu thil tha nia a hriat loh thu a han sawi pawh chuan a fanu chuan ramhnuaiah ramhnuaiah chauh ka duh ni tiin a lo nawr leh sek sek a. A fanu in a nawr nasat em avang chuan dawithiam Melise pawh chuan ṭan ngaihna a hre ta lova, chuvang chuan a fanu hnenah chuan Aw le, a ṭha alawm. Lal ka lo pe ve anga, ani pawhin rem a tih nih chuan ramhnuaiah chuan in inneihna chu kan buatsaih dawn nia a ti ve ta a. Tichuan, Lal hnenah a fanuin ramhnuaia inneih a duh thu te a han sawi chuan Lal pawh chuan lo sawi buai lovin a lo rem ti ve leh nghal mai a. Tichuan, Lal fapa Amora leh Dawithiam Melisi fanu, Lal fanu Desiree anga lemchang chu Ramhnuai an che dawnga innei tur chuan an ruahman ta a ni. A hun chu a lo thleng ta a, ramhnuaia inneihna hun hmang tur chuan Dawithiam nu fanu leh Lal fanu Desiree-i, Sakhi var leh Lal fapa Amora leh Lalte Dawithiam nu Melisi te chu ramhnuai an che dawngah chuan an lo kal a. Dawithiam nu Malisi leh Lal fapa Amora te chuan Chu chu Lal fanu Desiree-i Sakhi-vara chang ta chu an hmuh vawi khatna a ni a. Lal fapa Amora chuan chu Sakhi-var chu Lal fanu Desiree tak tak zawk chu ni tih reng reng a hre lo va. Dawithiam Melisi erawh chu mifing leh thil hre thei tak mai a nih vang chuan a han en mai pawh chuan chu Sakhi-var chu Lal fanu Desiree-i a ni tih chu a lo hre leh nghal a ni. An lo ruahman lawk sang chuan Fairy Godmother Parpuli chuan dawithiam nu fanu dinna chung zawn thingte chu a magic hmang chuan a han ti alin thingte chu an lo kang ral a. Chutah chuan ni chuan dawithiam nu fanu chu rawn chhun fuhin reiloteah chuan dawithiam nu fanu chu vaivutah a lo chang ta a. Dawithiam Melisi chu a thin ur ta em em mai a, Fairy Godmother Parpuli chu beih let ve chu a han tum a, mahse a magic mei ala a han phuh ve leh chuan chu chuan a chung zawna thingkung tam tak mai chu tikang ralin chuta tang chuan ni chuan a rawn chhun fuh ve leh ta a, amah pawh chu ama thil tih ngei maiah chuan vaivutah a lo chan phah ve leh ta a ni. Lal fapa Amora chuan chung thil thleng zawng zawng te chu mak a tiin a hmangaih em em mai. Lal fanu Desiree chu vaivutah a chang ta a ngaiin a lo lungngai hman em em a. Mahse, Fairy Godmother Parpuli chu Lal fapa Amora bulah chuan va kal hnaiin a hnenah chuan thil awmzia dik tak te chu a sawi chhuak ta vek a. A thil hriat zawng zawng te chu Lal fapa Amora chuan mak a tiin a hmangaih dik tak zawk chu vaivut a chang ta chu a ni lo a ni tih a hriat chuan a lo hlim thar leh ta em em a. Lal fanu Desiree-i Sakhi var a chang ta bulah chuan va kal hnaiin hmangaih takin a kuah ta vawng vawng mai a. A biang chu Lal fanu Desiree-i Sakhi var a chang ta biang nen chuan insik tirin a chalah chuan zawi tein a han fawp a. Chu veleh chuan a hmangaihna chuan thil mak tak mai lo thlen tir nghalin Lal fanu Desiree chu a nihna pangngai Lal fanu hmel tha tak maiah chuan a rawn chang let ve leh ta a ni. Tichuan, Lal fanu Desiree chu a nu leh pa te nen hlim takin an inhmukhawm leh thei ta a. Ramhnuai an che dawng pawh chu tuma tlawh pawh thei tawh lo turin an hung ta tlat a. Chumi hnuah chuan Lal fanu Desiree leh Lal fapa Amora te chu Lal fapa Amora te Lal inah chuan ropui taka an inneihna chu buatsaih a lo ni ta a. An pahnih chuan nupa hlim leh inhmangaih tak mai niin an dam chhung zawngin an cheng dun ta zel a ni. Aw le, ngaithlatu duh tak te, in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla leng u. Efesi bung li chang 25 na atanga chang 27 na thu hi kan chhiar ang e. Chutichuan dawt sawi banin mahni thenawm hnenah thu dik tak sawi theuh rawh u. Inpeng tawn theuh kan ni si a, thinrim ula sual erawh chu sual suh u. In thinur chu ni in tlakpui suh se, Diabola chu hmun kian hek suh u. He thu hi a pawimawh hle mai. Khawvela kan awm chhungin kan thinrim thin a, kan lungawi lo fo thin a. Amaherawhchu thinrimna leh lungawi lohna kan nei a nih pawhin chu kan thinrimna chu kan rilruah kan pai reng a. Mite chungah thil tha lo tih zui nana kan hmang a nih chuan chu chu sual hmanrua a ni tawh a ni. Chu bakah kan thinrim reng a, midangte kan ngaihdam duh loh hian keimahniah sual zalen takin kan chet tir tihna a ni a. Chuvang chuan kan thinrim a nih pawhin thinrim reng lovin ngaidamtu nih tum thin ila, keimahniin harsa kan tih nih pawhin ngaihdamna thinlung kan neih theihna turin Pathian hnenah kan dil thin hi a pawimawh hle a ni. Keimahni pawh inchik thin ila, midangte huat kan nei a, ngaihdam theih loh kan nei hian kan rilru hi a hlim bik miah lova, kan zalen lova, kan nun pawh a hahdam thei lova. Pathianin midangte ngaidam tur leh kan thinrimna te pai reng lo tura min tih chhan chu keimahni tana tha tur zawk a nih vang a lo ni reng a ni.